engtikai mo chuan sikei sena khian mihring ten bu kan la chhep nge yang ti hi khovel mi thiam te ngai tu pui ber ani fo thin chutiang thleng tur chuan engtin nge Mars khi mihring chen theina turin kan siam ta kang nuclear bomb kan hmang mai don em ni sikei sena nuclear bomb han ti po chuan engtin nge mihring te tan chen na tlaka a siam thei dan tur in zel din chin te ang in noi kherlo mai thei ma se tu na kan ron soi tur hi khovel scientist thiam ber te chuan thang khat lian zet tur chu an lo boi pui reng to a SpaceX le Tesla company nei tu Elon Musk chuan sikei sena nuclear bomb han ti po mai chu mihring te chen theina tura siam dan kongol sam bernin angai te mau mai angai dana chuan sikei sen chim top le mar top a nuclear bomb kan han ti po chuan Marsa vurom te chu alo tuiral anga chu chuan carbon dioxide le tui asiam chuak don ani chumi hnuwa chun greenhouse effect alo thlenganga chu chuan sikei sen planet pumpui chu atilumanga chen na ata na du thu sam zokin asiam thei aring ani an ngai dana chuna ol sam melin rang takati mai thei te po ang le ma se engwang ni tun thleng an la ti lo a chan chu Mars nuclear bomb han ti po khan kan be sei lo zok result anei theina chan sa sang le a he idea hian thilkal sual pal thei atam em bok ani pakhatna chuan theory chau ania alo dik lo viau thei tlatani a chan chu Mars hian ama tom tu bo ruak atmosphere chu anei chau rau em a kan chen na khovel tom tu bo ruak atmosphere hi Mars a in alet zavelin a cha thazoka Mars a chen kan tummani chuan atmosphere cha thatak kan mamo don ani Mars a hian nuclear bomb lo ti puak thei po ni tarte rengila atmosphere chu zazela pasari chawin atipung thei don ani antia Mars a chun carbon dioxide tam tak lo siam chuak thei ta po ni la planet pumpui tilum tur chuan ala tam tok don lo tina ani a chan chu Mars khi avot em a temperature chu chaw rualin -63 degree Celsius lai ani kan hriat thiam dan tur chuan Celsius degree 0 a hian tui hi vura achanga degree za a so thung vura in sikei sen boruak chu alet somruk zetin avot le zual don tina ani chu tiang ani awang chun carbon dioxide chu thahnem tak lo siam thei po ni la kum engemaw zat chung chu Mars waplum turin kan nga phot angai don tina ani chu chuan Mars a kan chen thei hun tur chu ati khotlai don ta phot maya kan thei nil lo tur chu Mars a bom kan lo thlak lo tlingta ni point kan bom man kha nuclear bomb ani ti hrirengila nuclear bomb te hi indo pui pahni na Japan kho pui pahni Hiroshima le Nagasaki a an bom thlak te ai khan alet sang khat vel zetin an thokna a chutiang ani awang chun bom puak chun radiation boruak zungzam hlo om tak ape chuak sa hle don boka chu chuan hun rei tak mi ati khotlai le don bok ani har sanna om le thei pakhat chu nuclear bomb kan han ti po khan planet chu tilum ain ativot le zual thei don tlat hi ani nuclear bomb han pu chia khan meikhu le boruakin avordar vaivut le thil noi te chu anleng chumanga planet pum pui kha khu vekin planet in ni a hmu tur kha an lo dang bet vek don ani chutiang thil nuclear winter anti mai chu alo thleng ani chuan Mars chu ahma ayana sale zualin avo bel don tina ani tichuan Marsa chen tuma nuclear bomb han ti po chu thil thaber ani kherlo thei ti kan lo hreta a chen tur hmun dang zonga thil ri sang lutuk le hautak boxi boipui ai chuan chen na kan nei sa hmun hi duatila aul samin afin thlak zok hle don aloni kumin chung thingkung pakhat tal ni phun ve to em ila phun lo ani chuan hun tlem ila nei